i than chuan handwriting chu ka khriat to nu ang le maya an tia moi te he le kha hi engamo in khriat fu tok lo mani don hi a han tia chu ta no te chuan engin khriat fu tok lo na mo hemi te hian chuan lama an lo mang mai mai niang joy si ni na dik tak mai thup bo nan kan changa an mang mai mai niang a han tia chu ta le lili chuan chu le khathon chu ama zian ei ti an man chuak ani vei chuan a fu don lo ti khia nie kanu te thu soi kha de ka niang ani hian ram changa mangin do tan ram pho chu mai mai niang bi than he hingon de vin ai tu ro chuan kapi nangpon yu khia to hemi te hian do tan ram pho chu mai mai niang a han tia chu ta le an te chuan ole a thai do tam pho chu pani ti fin fian na chu lidi nangin han phok chok ta che an tia chu ta le lidi chuna ko chu han beng thak thak maya chu chuan amma mi langwal pati kha a hoi te kha an rong lang ta lol mai le thian teu min han khal teu le helai mai che hi tu nge ni le a han tia ma se heng langwal pani te hian a kapi kan khami lo an ti ta dai mai en ti moi soi mani apo ani na dik tak khi ka so yongin ti ve kha lawa smith fanu ni ti in soi ve kha nang mani hian a han tia ma se amma deu khan joy si hian hen tlangwal pani te hi an thil ti dik lo kha alo chui chuaka te chuan henry naw te chuan an lo soi se khep maya te chuan in leli na ti tuwa ati zongjong po kha an tingam talo ni chu wang chun tuna po hian joy si chungchang hi an soi ngam talo ni chu ta le an tlangwal pakha chun lidin hena chuan nia kha ti lai kham poisa tam tak min pe a chu wang chun ya khria du zong kan soi mai mai ni kha ani na taka chun ki man hi bum mang kan nia kan soi kha oi tak tak su poisa kan du wang mai mai ni kha an han ti chuan lidi chuan kapi hemi de hian thon soi ni hi amma chuan kabula thada kiran soi ve kalom a han tia chita choi si chuan lidi du tok te hem bum mang mai mai hian am bum che nei hi chuan kapi hi hem bum mang hian bum ve dei tuma ma se iti fu talo nei hi a han ti chuan ni lo chu tiang ko tum lo hemi te pani hi anan chiang teu an maya hian hria mo ma chu wang chun tu mo takin he tianga thu dik selo tu hian no vo be da nei nge yang a han ti chuan i than chuan lili a tok vi ve he de kha hi drive geng ho bum nan nang hian ro mang so ka hi chuan midang bum mang ho nen in lo thok ho boka tuna chuan ini na dik tak hi alang chiang ta a han tia ma se nili chuan nia khale kha kha ke ma je chu ani nge mai kein puang e ma se hi poi thu dikani joy si hi lawa smith fanu lom a han tia mi than chuan a tok to vi ve kapi hil thlang zong zong hi i huwa chu wang chuan he in chunga veng hi ke mani tan chuan a him lo ni chu wang chuan kan chho chan meng chu kha to kin kan on tlo thin don chu nia a han tia kal mai han tum chuan apa chuan lokin i than lo zilok te ati i than chuan joyce lo hak lo ko ka vakal lok na tin apa chu sei chu atnil ngam bik lo ni in chung lama chuan anin ziluta apa chuan i than joyce ni na dik tak hi i khria ti ngo i khriem anti chuan a ni lili khan do ta soi lo ang ti chu ka ring joyce hi lawa smith fano chu ani ngai ka ring an tia chita pa chuan ani chuan in panin ka din mun in thau je hi khathiam em anti chuan o khathiam e ka khrialom ati nia ipi hi chuanin chung ko chungchang hi angai poim o khop maya ani hi no puita ni thlang tak tak ani chuan ipi hi na pom don melo nia antia nia kapa ka khathiam lo man ti chuan chi chung chuan ni puita nei chu du tho mo han tia o duwe kapa ani chu tu palo ni se khoi chung watanga lo seidian po ni se ani hi kanu puitan ka du ni an tia apa chu ni to ver me ole a thai ke ma ai mai nang hi ilu zo ka ni hi mole business trip nei to ren hunda nga nak tu ka hen ka jing do na kalo le hun chuan chanchin lomom ka khiat ka be sei an ti chuan
pa kalom lo tu ke ati ole an trai in puin po nang khak sen ya nga bai til tok su pakal to me ko an tia ati ra hem pon lama chuan anu tei chuan lilin hena chuan lungai me su ti dan dang lo om nge nge yang chuan apa le I thana anin bia apa khana thin lung eng tin mo tak an ne nge pok be se chuan henu hi lekin loka chuan kan la thot bo nge nge yang ti lili chulo nem ve ni I thana re apa chun kon chuaka I than chuan ite I ho teng le a han ti chuan lokin lo lo ding lok teu tren I thana nen khan hemi chung chang in se lo vem ni a han tia eng chung chang mo joy si nena anin ka chung chang hi mo a han tia hanin nan taka chon pui tling ani ve towa ama in thu tu na asiam ve thei lom a han ti chuan anu te chuan kanu chu tiang mai chuan I thani kan kal tiu thei don em ni an tia pi bek chuan nie ma se tuna khui chuan thudik engma kan da khadawa chu wang chuan he mei che chung chang he chuna kina kan chui chiang don nia a han tia I thana chuan chu tiang chui chian ngai lo choi si lo hi chu tu ma mei chadang no pui tan kan nei don chuang lo company hian in trend tu min ti rui ta ni chuan pathian tan no pui nei lo tu kan ka hom pum pui thiam ni tu kan ka im pe nei mai a han tia a pi chuan chu no pang mai chu a han ti I thana chuan joy snya na chuan ite ikal tiang din chulai huna tong chuan ankal son ta ni chata le lawa chuan Lois chung ko ho chu in romantic lum le maya ma se a fa pa chu apa ai na hoi sen zok ti ro alang chiang ta le mai a han ti chuan tren chuan lawa longoi te an ti ya lawa chuan kan ti tu chu kan zo tai ini po kan han kal to nge tin a han tho hlo ya lawa lo ding lok te an ti chuan bi bel chuan a tu lo sonu so bi ka ngai lo sonu nan son in bi khi ram ka ti ro ni an ti chuan kanu som pathum liam ta khan I thuang in ko oma ti chuan kanu pui tam po I du tak mai ka neya chuan lawa po hi midik lo tak anga ngai in ka thlen ta nei kha ma se voina tong chuan ani ne dek tak hi ga chiang ve to lom chu wang chung ka tiang khan choi to lo la thang a han tia in chung la ma thon lut ta dei mai pi bel chuan chu mi te pa fa mai chu tin alung oi lo khop maya chu ta la di chuan kapi poi ka ti khop mai han thil zong zong hi e ma thiam lo vek ani an tia api chuan ningot mai he tiang thil ho te po in ching fel thei lawa in zawa hian lak lo in ni hi an ti chuan anu te chuan kanu ma tinge di hi ka tiang khan I thiam lo ri ngota I thana thiam lo zok lom I thana ni kho lo lu tok zok he nia dik tak soi chuan tu na hin ipo wa kan mangla am pani yen in thlen ti la chu ka du dan ani an tia in thlen moi soi chin lo ko I thana tu soi kha in kha velo vem nia kan in thlen lui ti kan nei chuan pui thiam a ka in pe anga ti kha ami zia kan kha chianga a soyang chu no om le nge don sin a han tia anu te chuan chu mi wang ngot chuan anon zong zong chelai hi kan enang mo a han ti chuan anon zong zong che ro se dule anu pui tu tok chu nei se ne mai lom enge thleng don ka lo enang chu a ti ta kina chuan I thana te chu mun pakhatan lo kala naute hon hena chuan in thok thal he mai pon la mai va chuak thei tong tin pon la ma chuan an chuak ta sap mai a I thana chuan helai mun hi ka thlan chu nia a moi tok lo mai theya ma se nuam mi ti ka be se an ti chuan nuam ka til tuk a ho pui hle mai ka nu in aina nuam de zo lom a han ti thuaka a ka seum ji zok chu ka nu te ina chuan kom tliam de ulaka ati an nu te ne na anom ho lai alo lang de uzwaya ka nu nen chuanin kan nu hi a house ang rem khop maya tin tun hanon alo lang zela anu hianin en kol thovak lo ni na zu ten ina sa ten nen tiang chuan an lo om thwin ani he tianga chung ko pa ngai taka ko om ve thei tu hi kalom hle mai a han ti chuan I thana chuan I han soi vel dana chuanin tun mai nun chu a house thin le ani mo an ti chuan niamole ati Joyce tun tu na hian kan khilong che nang hi en ti kong man ko thlen don lo che tin se zera han tuma engwa te lok I se zo main voin chu I hoi sen ka ti khop mai
thut lu na lian tham tak mai chung te ma isiama chu wang chuan alum nan enga motal chu kan ina ngai ni an tia chu ti mo nia kan lom chungai lom chu ta chuan in tur tlem te chu kan nei lom an ti chuan chu ti mo ani chuan in halila te enjoy si po chu do phung khop maya ti chuan in tur chuan han la zu le thil dang dang an han pol vela an han ina le inang le an han ti he wine hi lu tak mai ne kum tam tak sung chu kada thatowa hun angai mo bi ka ta na ina tan tin a thil in chung chang chu han soya chu tia soi lai chuan joy si chuan voi le khat in zong hal pop mai lem chuan in suga tam deuh hlak ani hi ma se in vet lak veo tho hi chuan enge nang nge dan a han tia i thana chuan soi vak tur khelo makati hle mai ani chuan hi han in ve ole tin azu pakhat hlet chu i thana chu in tir ve han tuma i thana chu han him china lem te han ina a in hle thei do ending ye om an ti chuan asa hum mai khatian chu in chi ponia mi a han tia ma se joy si chuan ida in ngai lo mai ni kha tin tam tak chu a han in thita ani chuan in le hal to pop mai i thana po chuan ha sa te tak chuan a in ve mai poka le game khel yang le tin game han khela a chak lo zok chuan an in ta zela i thana chuan a in ta nuwa maya a rui ta khop mai joy si po chu a rui ve thawa an lu chu a hei moi maya i than chuan joy thil pakhat hul sika du ni tin hian ibula ko om hian nuam ka te tel bok ani chuan iking om hi nuam ko tia chuwang chuan kanin nei contract chungchang chu thei ngila contract lovin in nei ka du ni a han tia chu ta le joy si chuan i thana chu amuya chuan a kon fop tak ngot mai ti chuan am pani chuan in fopin an han khosadun chho zela chu ti lai tak chuan ka kana kon thim tatlat mai i thana chuan o powa kan off leta ka va check lo ka nge yen kal son chu han tuma i than lulu ting te atia awazui ve ngala i than khongi oma an ti chuan ka kan chu lo om le thut mai anu kha alo thu ta kan mai ehe kanu engin on ti do na an tia i thana chu chuwa ta chu na lo le trang mai i than i thaim han haute tin han soya a tha a thi theine ti khang ai so vak su tin an nu chuan alo soya an naute hon hena chuan pon lama gan hu son teu ati ole ka pi tim pon lama chuan nok chuaka chita anu chuan joy sin hena chuan het tiang ang mi pa hi zong lo tu kan ka ti chen lo mi yang ti ka thu se wangai pui mo lo vea an ti chuan kanu ani chu mi padang ang ani nei nem an ti chuan mi pa zong tu chu anin ang fekalom a pik takin Louis chung ko fa pa phei chu ka du lo hul huala ni ani hi nga ta ma ti lo che nakina akal san don tho se ti hian du ang takina omanga ma se nakina chun ala thlau thadon che a to pa chun nang ma zo khini gol gona tu chu khiam a han dia ma se chu tia selai chuan jo si chun ngai to wangwanga ri thanan a chung chang chui ngai lo ani hi eng mai chia pulo ni se kanu puitang ka nei don tho ni tia soilai wa kha a kha chuak pum maya chu ta jo si chuan kanu ani kha chu dang lam bi kalom ani kha chu mi padang ang ani lo nia an ti de khama iwa han a mai tak Joyce company hian kanin choi don nam niang an tia nia kanin choi don nia chuan i chaka ni chuan i thananen hian kanin thenanga chuan i mi padu tak mai chu kanei don nia an tia a that chu chuan nang i chak ve ni chuan inin leichin na hian ka on ngol to mi lawang an tia tak mo an ti chuan he rang mai ka tiam thapa chetin anin tiam ta ni ole nakina chuan i thana chu mun pakhatai nam phuak beta joy si po chu thutlenga chu nam phuak bet boka hen rei kha kon kalin ron vi mai chu tuma lokin kanu hetiang thil ti hi tur kham nia an ti chuan long mai te Henry iti to chu tingole an tia apu ma chuan hek ta pop mai le khaina khan tin i thana chuan Joyce i thoim an tia alo ha chuak to ni chu ta le Joyce chun lem chu han changa
Ethan khôi ngay con cái con cái lâu nè hàn thì mà sẽ Ethan nó mãi chun tuồng sắc lát vàng chun em mang một thề đâu chứ tại Henry chuan trong lô tôi vẫn có tiền xe thì đó thì tiền nó bùng bão chun rất đặc mấy cho nó hẳn lẹ tập pop mày chứ tại đây Ethan ít thôi em anh thì Henry chuan với hi idam top nó tụi anh hi khuyên em với này này thiang em ó anh đi dọc hi thiang em bản hi hiện đâm đồn đòn rồi chú vàng chân ít đủ dọc hẳn thăng tại đây ít nâng năng cái đũa anh nhìn nâng này anh thì anh đi chuan với sao chiang anh ra chiang em mới đủ lẹ anh thì chuan Henry chuan hình em mới xưa anh thì chuan rồi xin để này lại mình khỏe chân hi với sao vàng này cái chiang anh ra ngay đủ xưa gula các bèn châu anh thì chuan Henry chuan áp mà cho nên nét lẽ boppa các sợi yang chu ngay thà dọc mấy tệ tuôn chút mà hiền tu dọc nghe thì đón tỉ hi ít thằng ngay này anh đi đâu cho những bản hi hiện thì về mấy yang anh thì anh ziong mấy bác chuan chuyện pa mấy pa với cần nia thứ còn cần đâu bị tiếng xe mấy chiếc đã chụp về là hiện mấy đang ăn tắm lúc tục chú vàng chuan mấy chiếc bác đã vàng mấy hiện cần đun này hiện cần biết đâu thứ còn nia lâu thì nia chú là vợ năng chú bồi say ngạp nền bốc xì thì ta chuan mấy chiếc đang chú dần mu ăn hắc lâu có bằng chú vàng chuan du thanh nan người tôi nó xen với cả ngay yếm bẩn này thì hiện ăn lâu chìm đòi về này chú ta đây đi thần chuan nia in suy đi cái lòng các ngày tuần hay xén vào cả ngày đâu thì chú tia sợi đón lại tập chuan rồi sẽ chuan cái nên nãy nó họ còn trước mấy này xía ama nын nó cái đầu ngay lu dọc làวันนี้ปนthì pa ngay về không mình này cái đêm chuông là vắng tiền là đồng ngoài tuần này chú ta lấy ít thằng chuan cái thằng chú cái nó bùi này cái nó bùi cái chỗ là cái hết ta hiện có âm măng thì ta hiện tại chuan ít chiang mèo mò thì ít lão rồi với mình anh thì chuan lão chú cái lão lòng mà sẽ chú ai lão cái này cái nó bùi cái thiang thì cái lão rồi cái này anh thì chú ta ăn gì có mấy chuan và hắn có bùi tắc em hết thiang mà ni có bùi ta nó nó là ngắm hi các mùng ai dân đâu vẫn có bùi tắc em thì nó trộm được về là chú ta lão cái chuan mấy tệ lão thì Henry chuan lão nó bằng hi in số thiam đặc số anh hẳn pa lova mà sẽ anh bùi rồi sẽ tan hết chuan anh nó là nó hùa mà này chú vàng chuan chú cho tao có việc viên cả khía anh đi nòng pa mấy po chú khá lem chân hồ tết hẳn ít thình đúng anh mà em nia in lao qua cho nên sẽ hết tiếng ăn mấy thế chú mình đang tập bạn thì về thế thôi vàng chú vàng chuan AI nó sẽ dọc hiền cái có tắc lần thế là tôi cần tiếng nghe tiền chém tệ chuan vòng phê tập pop mày nè lâu tiền rồi sẽ cho cái đâu thốt mày mà sẽ có tấm phù nó ăn khai can nó dọc khá lâu vòng chặt cho đâu nè thì chuan ít thằng chú ăn phù nó chú ăn phê la ăn mệt tuồng nó tập pop chú ăn phê la rồi sẽ try em tiền ăn phê la khá là vất lao qua thế họ chú pon là mà ăn suộc to nè chú tàn gì có mấy bác chuan miss lâu tôi nào khám mình thì lão thong lắm mà lẽ, ít vòng lùm tắc đó nên một cái gì mà sẽ ít cái đầu lâu anh thì chuan, hôm nay là vin cái thằng đó thấy biết cái này, rồi xin hàng cái này rồi lòng, lão thì về bốc yang pun ise, khá biel pa, pasal ni bốc ako kin lão chui gì hàng chiu, chuan, chuyện ăn mấy mình lạc lão lẽ, mình thấu thạc chiang anh hiếm tí in lão en zelon nè, lão thì bốc này. Lần đầu chuan ý thằng pa trend nền khăn tụm mai nào ngay zong về thuyền mà sẽ alo phát sản tổ ní ngay na lang này thì chuan le pon la mà chuan chuak fel ta ý thằng chuan chú mi thế mấy chú tụi tiếng em muốn gì đấy mỗi thế các mũ tọn hôn ăn rồi viên cà phê anh tia ý nó không lo vắng chuan chú ý khơi suột bật về thấy thôi thì pon cả lớp mùng ấy miệt đâu anh tia thật mô anh tia chuan kalau hay itu anti data, rồi si try anti chuan, ina hậu phụ được try cả khía anti oleh cả khối hong sẽ tiến nằm pom kanga, thì chuan chỉ lại muốn trang chuan, kalin anh in mà chuan anh hậu lại ta, aglo tete chuan chỉ tiếp pom lại chuan, extra lạc tầm mel vắc xí đâu mà sẽ ôm về chuan lên về mel lẽ mày
he pa hi min beng him tuan a tha tok te tho ni hi a mel a tha viau lain tha po anga ve viau hi male an tia chuanin in lama chun pom zelin a pi te anu te te mulai chuan in chunga chun a pom lu ta chu ve le lili le anu te chun ron ding hal thot maya zo si chuan a kapi ino tha mo an tia anu te chuan chuan pachang changa khatin khan in ku ave lamo in van zak lo ve a ilo chok chuan na chu chung ko zom tak ani lo ni ti chu a chiang hle mai a han ti chuan i than chuan kanu te tu tok te helai mun hi ke ma ni in ania ti chuan in lo lenga kanu pui in lo haw ngal boka chu thil moi tak ani bik chuang hle nem a kon ti ve ta nang khang hoi te ti na nu te chuna hawa chuta i than chuan kapi enge ta hin lo ti do na ma tingin lo kala atita wala chun zum chu episode le kan kon tiang lo cho hun lo chang lo la kan kon ti chuak le ba don ni o lo cho hun kan khriat ka ring zan da ko nia tin Friday gal zan ai ro kan ti chuak ngai lo ti kha lo chin chia ka la abak chu zan da ko kan kon ti chuak zel lo nia